Blue Valentine Chapter 13 Ziaktu Rosy Lalhriatpuii Hun sira zo chuan kapu bula ka hruaya athil ken sak chu amana pe a tuifin rat kama kum upato ti shat tak no pani om tak te in kwa riala ni tlatoran thlir lai lem watercolor painting a azia hi lonia kapu chuan han en chik mel khopa painting chu han chul vela ngunun sangi chuan azia chan le azia dan vel te chu kapu sha thiam thei dan turin han shila ni kum dai to a painting competition ta na lo zia ani a azong man ta si lo ni zan khan man mo takin lo zo ve cha ni kapu chu alom tak tak mel hle a hetiang thil pe khi kala dong ngai mi alawa kalom hle mai tu moi ming kha boi te han ti thale a chuang ti shat tak hian ke man kalo soi sak wata kapu chuan ke ma min ron ena anui suk suk mai an ina ka kalpui kha kani chuan lo da chiang hle niang ngunun sangi chu in la shelok tak hian ka chung te dang chu han mel sha tir kwal vela kanui chu zaru ang reng khop mai ka chung te ho chuan thataken an lo beveka enge mothil bai poya ka kalsan lok hlan pon juli le christi bula lo oma kan upa ber ma le ani fanu no nawi chuan kapu painting a pek vel lai kha lo mu a ngunun sangi chu han ngai sang khopa chu ei lai pun abula hlira tap deuh chuta ngunun sangi pon ning mela pubik lo a hlim ve tak tak ni in ka shema zok dar sare vela chuan a ho tur ka thla a kan pahnih chowa kanin zui phelai chuan zo ti in min ron kowa in chung kwa kha anom mel ka ti a ron ti a ron tel ve pheila chu anwam le zwa lang ka ti che pani alan dan mai mai ani kha ti chawin ka chang ta zoka chu ani na tak tak po ni alan angot hi kan ni bik lo chung ko dang ang thawa boina neu neu nga ve thau kan nya lom ram chung changa po ni se kapu ala dam hlawa kan boy lo mai mai ri ani ber tinge min du a ron ti le chuan rang takin kamel wata i shelo mo ti in ka zot le o shelo I chelawa I finga le khai thiam bok si chu mai ba ka chung ko om le u nau chhuan tlak taka tangin ron chor chhuaka engma lungai na turi nei ve pon ka ring lo mishinginia I nei ve ang ti chu ka ring tho ma se minol pui nei ang lungai na hi chui nei ve po ka ring lo chuan ke ang me che swal le thin che deuh hi tinge min du ve to pa ron ti chuan ka ding deuh chota chiang taka melin tunge iswal ti chi a ka han ti bung deuh huta ka soi zong zonga khan chulai cha chu mi sha ta ron ti deuh ngata mo tinge min du a ti zom le sat bok ka chan nge nge ya du ni om ta khian min mel kyawa a chan chu kong dang ka nei hlei nem ti in ka chang ngota chan na dang chu abak ka nei lo phok sha hian mo ron ti deuh ha a anya lom kong dang ka nei lo ka mo masak ber che chang khan mo ka ngai to na zong zong ilwa khat vek ti ila chwani oi le pek om si lawa ma se mun thuma chena mun khata hi chwani om char charang chu wang chuan kong dang ka nei lo du mai lo che chu ti dwa pa in ka han nui suka makti mel ta khian min ena chuta ni chuan kong dang chu lo nei ta la engtin ngei ti ang ron ti le ta khau mai ka she lo le kong dang chu enge ka shat phota nga yang chu ti in ka changa shat kher tum bai lo mai ro kong dang chu eng po ni se ka kaltir chuang lawang che ka lang ti pa in ka ba na ron chel zuya ke ka lo nui deuh hak thung ngunun sangi ka thla zo chuan in puya ka phe vele a Jonathan ate o naw nen in chunga Formula 1 kan khela me chi ho le puitling ho bula pe bik lawaniang kan khel rewak lawa riu benaron chho ve boka chang taka game kan khel lai mek chuan jo benan buya I chan nu kha a fala nawani tak tak mo ron ti te thuta ama po en chang lovin o tinge ka ti le ta min ron zot te thut chu mak ka ti angreng ngati lawe a falan ferno nei ti ka lo shilawa ron ti a kamel zoka keima angreng in nen in rin cha to lo hnowa an nei ve niang an koman in thlau lutuk ti ka soi zo man or o boy kat ta che ti in Jonathan a churon au deuh thuta ka phudeu zu ka lom le ka nau dot em choni lo se voi khat chu ka hne kang mo le riu bena chu alo la noi khuk khuk zui rosang zwalin chan maria thomna thina dor hona tuma ma se achung chu khoi ngai la tam hle a chu vel chu lal dom twang anin chuan en pui tumin class bana kan phei du na kan thlen chuan ha thok ho chu an lo che swaw swawa rosang zwalin kan lot min hmural chuan zo than kim
anu ni nin ngai zong ani mo ron ti phei long longa chu tlang au puya ngai ami ka lo ti bung huta I oversia takin karle engineer khan MZU designing zira ti nian in collaborating so kan nei dona modela lo chang ve se ka ti to pa chuan hlo po a soi zo ma chuan teu lo mai ka lo ti maka ui izak thei lo lutuk adu phot chuan nge a pasal pui ni lo kha ron ti hlora adu don chuang lawa ka lo ti sam I sharingot lo ke man ka som chin thawang ron ti chala tinge ikut chuak chu model dangin an hadu lawa mi modela te boya tia ka fiam chuan min ron mel rum le na sa ni zana chuan ro sang zwalin modela tang ve se ti thuvel khangon nun sangi chu ka vashila ka du te ulo mai ron ti mak le ngala ka rin dan chia min chan chuan ka nuya ti za khop mai lokin nangman ka ti idu ti na mi ron ti li te ulo ma se ti du ni chuan ka nyal kher lawang ti in ka lo changa chu ka ngai dan dik tak po nia me che thil du zong in ti pa ta ka khabur chi ni ve ka du ngai lo shim ni chuan ke man du tai lai ti don ti na mi ka han ti zuya ka shelo ka ti kher lo mai the ma se ka in ngai to na sa ve ngotang ron ti chuan ka hlim tak zet rin zwali le gabi chungchang chu ka zo du deu hleka ma se gabi ngai the vak lo ti ka she si pe hel angreng takin taka ton lai hirin zwali hi wawang ve ka ti Kolkata mi te I kalpuya kar thum don lai chun cham to lom ron ti chu wang mai chu nyang gabi chu om dan lo dik lo rin zwali chu angai ve deuh mai ani karing ani chu ka hmungai lo ema mi te chu u naw no mo ka han ti zuya akal hi transplant ania in checkup ringa nga ya nak tuk lia chuan ron ho manang ni lai ni hi dur thi chamania ron ti zui sepa phok angreng takin ani mo ka han ti thlaringota soitur dang she hek lo le apwali na chungten program siaman tuma pu event nga ya nak tuk pu anin lama ka pheidon ron ti zuya kalpui du em ka lo ti vat ai angai lo min ngai twa su ron ti ngai twa che ka du lom ka ti chal ka shalom ti na ron nui hak bok lunch zoa DK nen kan department building chung bera cigarette zu in kan han chu don mai maya gabi le dum tlanga chu anei tur chan siamwan emo wangin thilan la eya MZU hostel sporta DK chuan telve turin min som chena hostela kom ve po ni hleilo chu ka ti ka nial ka ma lo chu min som chena tuma kan ding lutuk chu ka chuk san ta dai kan classroom ka lut tur cha chu mi pa washroom bul lo ka changinal dom tlanga chuan hey boya ron kal vatro vatin ti in min ron kau deuh chu la engi ka ti bedroom lama chuan wang chang em lovin ka kal ve mai bok vatin gabi hi ti pa in bedroom chunga chuan atlan lut zuya man hmo takin ka zui luta gabi ka hmo cha chuan ka ding chot gabi chu bedroom floor tile chunga achil phuan tlanin chuan alo meng ruaya kong khar ka kalro vai hawan ron kalang laldum tlanga na ron ti chuan ka har chuak zuka man hmo takin ka kal ngala class chan na dara ron rivul bok gabi chu tuiten ka han the ma kan nema kan kau zui vaka akut zung chang le ake te khong don in ron oma kan hnet vak ringota odi hi kan la bai pui ve ngai bok si lo ril ru chu buai takani tamdoi ina kal pui watang ti hi chuan thiama yang lo thon mel takin dom tlanga chuan ron ti ka lo wata ka lo po ang ti in ka hnung ka do ngala min hnya lovin ka hnunga gabi chu ron ngata riti ang ring tak chuan ka tho pui ngal baikin mo kan kal puyang dom tlanga chuan ron ti li ani theingangin ka shelo sar eme sa han shil mai ro ka ti taringota min hnya lovin atlan chuak ngal midang mo hlau tak chung chuan gabi chu ka chwa puya rit ro pui boxi kan chan man lo na zong nen re lo te chung lekin ka thlanin min bual hu van nei thlak lu tukin kan department kot ka chwarwalin sar ms le dom tlanga chuman hmo takin an ron chuak vi sar ms ka ra gabi chu kan lu puya sar ms chuan ko pa ula mit charger ru ron ti car speed chu pe chak takani MZU infirmary chuan kan lu puya doctor duty pani chuan an lo boi som ngal mula doctor duty te chu sar chuan mil shat that mel takena behloma thlangwang swai thei pona chuan kan pathumin kan chu hawa gabi chung te hi a number in nei em kan shil lo chuan
sarmal soma chuan a ron ti a kan nei lo ve ve thuin kan chang gabi phone lock pattern chu kan hong thei bok si lo ka computer chu mangila ka hong thei nge yang ma se ya miao si lo kan department LDC chu sar ms chuan a phone te topa gabi chungte number chu lo en lock turin a shila kan LDC chuan a ron shil ngal mai aniang gabi chungte chu phone zuya engtin tak nge va soi chu ka she phalo Laldom tuang anen chuan kan HOD in a shiat kan hlau ro hle a shiat vai chuan gabi chu a suspend don sar ms chuan kan ril ru she thiam aniang HOD a shil don lo thu a soya kan thlamwan pha sot mai gabi chu kan first aid holam angreng tak kan pek tui kan the a kan me vak vak khan lo pui ve na sa lo ni a alom om zia chu o ataksa damdoi na tho dole turin damdoi an kap lut ni om takani aron harlok lawang ti doctor ten an sui buk gabi chung te chu re vak lawan ron thlenga an man mo hle ni karing an ron thlen ral chuan damdoi in lian lama da nga lan tu a sar ms apon kalpuya du ve wangin arwalin dom tlang anen gabi chu kan zui ve buk khothim don thleng Ebenezer Hospital a chuan kanom pui renga wat pa nga ya anda sia om tam wa kan phal lawa sar ms arwal bok chuan kan ho a dom tlang anen bike mz ewa kan hnut chha ve ve bok si in ka thlen chuan phone ka check ve chawa ngunun sang message gabi dam lawa mi ti chu tlai lam dar nga borville khana lo ama eng tin nge lo shat ni eng kim in shil ve kang ka ti ve a keima bokin ka han bo chheli a ma se shil na hun ka nei lo shim shim bok ani ka kol ngala voi ni chia aring ti in ron la a phone kala check man lo loka ti pal o ka han ti a o apoi hle nem e boyang ti ka shalom chui ei to em aron tileta a o chu ama anglo takin anem diaya Dorothy thi chamani don en ril ro hnwal dewani karing o ei to e nang ka tileta ei to e gabi chu chhalo viawa mi aron tili a chhalo viaw lowe aron har chuan chhali mayang chu tianga ngai to anga ni lo engtin ngei shata tia ka zo chuan boin min ron shila gabi nawin lo shila nyang boi chu aron chapna salo tuka aron ti a anyang mundanga tang chuan ngai to na zwal don em alom naktu ka chuan ron chhuak man don ta em kan ti zuya an tum dan chu nia aron ti a that chu voin lamte chu chawem ka han ti li a ai ti tur va ko omlo in leng ho thingpui kan lum saka ni mai nangma zo ki chawem aron ti leta o gabi ka pwa a arit ro pui ka hnung an vek fiam deuh pa ka ti chuan min chang luk lawa angoi deuh reng imu hi lami ka ti leta ka chuan ai dam lawi lamin pu ve ngem aron ti te daya dam lo soi su ka lo ti vat alien dam lo thei lo emomin ti le to mi a aron ti deuh ngata ka nui suk tak takin nang te chu irui lai pon ka pak chi kha ka ti ral chuan oi om lo min po mani kha aron ti hlara he isheve ka mo nei zara tak chan ka han ti a ai shelo anin om a kamodon bai aron ti ngata a da zui ngal pe ka ni chu gabi nu chu chanchin ka vazota an bai em lai ni lo an yang ron har to thu soya ka lo lom ro khop mai zinga class kal ma ka to tur thu ka shil buk zinga chuan ka pa bolero ka khal chhuwa ka laldom tlang chu lo tho le lok thei lowa a o ka re moro sang zwali scooty ron mang thei tho ka tiril ru a gabi omna hospital lama ka chuksan hospital bula dora chuan theile ei tur enge mo chu ken lo aya ka lei saka hospital chung ka lu chuan me chewat lama ka chhoutlang hala gabi nu le apa naw ani chuan an lo ompuya gabi churin ai takin lo har that mela ma se thil tuiri le thil nem lambak en la phal lo anu le ani chu pakhat jok jok choi masakan tu malo ni a ka lo ompuyang ka ti tlata wangin an pani chuan an inzui chhuaka gabi ngoi reng hna chuan damdoi ti tingei lo ti reng renga badi trong phim khurtum tak le akhum bola omve midang shat phak lo tur le ka zoya ka ti chuan kanun hi kaning aron te te topa ka rin lo lo tu ka min ron chhana wang chuan anyang soi mai tur ka hai cham rin zwali wangem ni a nge chung kolam ka tile ringota ani chu angoi tareng angoi reng wang chuan dam ka tile ta cha lawa isoi du lo pona poi lo ma se isoi chwa chuan ni thol ve deuh mai thei sin ka han ti zoya min ron ena min meng mak deuh hian ka soi thiam cha lo danin min mel chota
tinge engma hi min shil ve ngai me lowa aron ti tamai a sui zia chu ka shelo angai na shelo tak chuan eng chu mo ka ti a anu ni ni ngai zok ti po tinge min shil ve lowa aron ti tamai angai na ka shelo kher le ngal isha mo ka tia ba ka min zo si lova ka ti taringota a thalom ka she pe chuang hlei nem ngei omang reng tak chuan aron ti mawa ngei lama po ka la chuang lo a dan chu mak ka ti tol tol zo ngoi ringa kamil reng lai chuan za tak hian aron nui chuak le ta phuta email khan nei za thlak lutuk ti en aron nui zui faka ka nui po zo lo a dan chu ka she thiam hlol lo adam doi na tho ala zo lo e moni ka ti rum ngoi ringin ka lo en top ringot ka fiam che ni kha ilo la thu takep ni a nei zan mel tak chuan aron ti li a thu tak love ti chowin ka chang rin zwali khana ngai to lutuk chi a inin bia em ka ti zuya chutia ka ti cha chuan anui mel chu top maka seiswal ka nei mo ka ti man ma se thadeu hian bia e voin an ron thlengang kal toro class itla yang aron ti zui ta ya le lam hoina in hera biak zui chi vak ni in ka shelawa ka ngoi tareng revak lova ani te chu e khamman ron lut tapok nen thut po thure to lovin class kal tur chuan kain khal chhuaka karil ru chu ati shi omang reng hle garasa motor ka dalu la in sar ms aron thleng ve a gabi chanchin min lo zon ngala ngai to amani lo thu in ka chang achol chen tura shat lewa wangin application ja saka HOD hena submit ve shim turin min shila o ka po rang khop mai laldum tlwang ron thlen nuwa application chu kan ja saka HOD chu omlo lai takalo ni a kan LDC hena kan da topa alo pek mai tur thu min shil tlaya ka kazin OP chu ka bike lo khal ho mai turin ka shila a bike la chiang kwang lo buk ne na lo rem chang phia ne sare me sa chuan gabi to ve le shimshima du wangin laldom tlwang atinen Ebenezer hospital lama kanin zui pheile a laldom tlwang a chu zi nga ba sin lo kala a bike chu amana khala hospital a chuan ka rin lo dewin rin zwali lo om ve ringa voina ron thleng ve cha a chau don om nen ka tiril ru ma se gabi mel eng ta sut chuan rin zwali ron kal chu alom om ka lo tiril ru hle thung gabi pon thadewin min lo bia a zinga omdan maksak deuh angkha chu hlataka ni to sara moi ro chuan a za ve mel hle a za thlak ve du don buk em ani midang an tong mulmul lai chuan ngur nun sangi chu ka vatek sa dorothi te na mi la om ka vati a min reply lok lawa phone man lok ka ngai thu chuan lamin hospital a chang chuan ka chhuaka ngur nun sangi chu ka call zuya call chu aron langal maya ka text reply lawa I ho to mi ka ti a ai doroi ti na kala om boin ka scooty manga aron ti a I ho du to mi ka ron shwai thei thau che lom ka ti a o ho chu ka du a ma se pang party lam koi ka ngaya taxi in ka kalma yang itana bai thlak mai aron ti li a bai thlak lo min lang khak ro ka ron kal min lang khak ro ti om ja chui shamo ka han ti zui khera lulul taken lo vakal le thot dang ti ka hlau wangania chutia ka ti kher ni hospital chunga chuan lupo lu to lovin leldom tlanga chu message ka ho thu ka thona ngur nun sangi shwai tum chuan ka in khal chho ngala dorothi te veng ka thlen chuan motor da na rem chang lo buk nen ngur nun sangi chu ko nga min lang mak turin ka ti a o ve mai buk ka han thlen chuan kong si ra min lang ngak ve rana ka thu chu oi sot hle mai ka tiril ru a min moral chuan lo nui se ya ivan rang ti pa in a hnung si chu han hong zui thak buk engei ti a ama thuro bung angring taka ka ti chuan arim lo em kha an hau chengi tlan vat ro aron ti a mi ini driver e momin ti shim lung oi vak lo chuan ka ti a ka tlan chuak ve ta tho ani chu aron nui ri haka naktu ka thlana da tur pangpar an order la ka ngai thu se wangin chulama chuan kanin khal pheya traffic la chu han jam na saturu khopa passenger seat le ka thutna seat in kar ron dak deuh heu pa in naktu ka chuan in lama kan bai don sia thlana chuan han kal ngal luk maya poem aron ti a kan ria te zero angreng khop mai poilove ama hian ron thula ka ti zuya a ho ti ngat pa chuan han thulut le ta ya he nu hi chu o thanmal kan thlen chuan atlai angreng to na in khwa chu thim har angrenga daruk vela pu ala thim chelem lo dorothi thana chuan pangpar chu han da rem vela pangpar khoi mulmul pa chuan
ilo da mem doro tun lai chu ka buai lu tuka I khwa lo har viawem a han ti a ngoi renga dingin a chevel chu ka lo en renga chota ron ding chuakin he hi har sa taka ka bial pa ni hi zo than ke mania in mel sha dro ti pa in ka ba na ron chela anui deuh bok ti ta che ti melin min ron mela than lung chu mel vatin o edam mo dorothi zo than ke makania kanin mu thei chu kalom hle mai ka han di ve a thlak chu ka ti angreng ma se ngur nun sangi hlimna tur ani phot chuan hetiang mai mai te chu ka ti zelang imo doro in mi zia hin anglu tuka omla chu inin kom nge ngotin karing ka om ve lo omang mai hian a tong sep sepa nangma angcha hian a thu du a adu dan hlira minom tir hi tum china chu ba ka angei om thiam ro puya isha em voi tam tak min biam na chan sa mu a ma se min biam chu soi lo voi khada thin ka tere ma bial no min nei san ngal dai ani chu aswal ti ro a han ti zuya hey ka ti man cha lo ngoi ri ro ti in min ron mel deuh sha ka nui suk suk chung chuan ka ngoi ve le mai bo thlan lung chu min le ngalin ma se ani chu ka bularon let lesin ti pa ina mit meng derel moi tak chuan min ron mel suka thlan lung chu mil le ngal ka suya wang chu in min bem ve sham boka chuan tuna chuan ka ta ni to a hlim tak zet ani ka hlim chu pui ti bik lawang te ro ka sha lom pui ti lawang nang chuan eng tik lai pon ka hlim nai du ber reng chena lom te ro a han ti zuya amit tuya ta chepa engma soilo vina dara chuan ka ko a kalama ka pot naya ka om zo na changa min ron mel chau ha ina mit tui parol deuh chung chuan a ron nui lui saka thana changa ka motor da na lam kan pan mek lai chuan mi pasapan lam deuh ngau ang reng takhi rose parbor keng chunga ron chuk ve mek kan to ka kanin to chuan ngur nun sangin nen in mel sha that mel takin an in bia a dorothi thlan to ve tho tur lo ni chu pa thlan lama kal nu chuan Stefanani kha doroi bial pa ngur nun sangi chuan ti zoi sepa karin ang deuh reng ani ni chu atwar na ngotang a ka han ti a twar lutuk akhongai thlak zok aron ti a ama hian atwar fe si a aril ro lam thlengin a ngonga ma se ka soi chuak du lem lo min thi san ve su o ka han ti deuh thuta ka chong kam man chuan a chhong deuh ani nge yang ading chota min ron mel chawa min thi san don lo chuan a ti sepa amit meng chu ate mai mai lo ti ka she thei alu lul ti shat tak mit meng cha cha khamule ka thi san dai phal je ring em ni a nui pa chuan ka han fiama alu thing zeu chungin a han nui se ya he nu hi chu awa han mel tha chiang tak em zanre khama ka phone siam ho dora da pa in ngur nun sangi chu doro thi te na changin ka han shwaya a chan chu a scooty keng lawa doro thi chung te ho pon an thla thei tho nangin vo in hunan man dana ka telpui ve se lawa shwai ho ka du shim shim anin lampana kanin phurlai chuan an hun man dan te soi siam siama doro thi nu in min mu chak ve thu te soya kan nui ringota anin kan thlen chuan daria da re thuak to anin chung kan lut cha ti in a u fanu chu ron tlana ani apa mayan he min lo hona ti in ron au chula ngur nun sangi chu aron pom deuh choi bok ngur nun sangi chuan min ron mel soka engma soilovin kalau en ngora chota awanu lam chu hoi le ngali na pom ka nga ani mo avan thave ati a iti ve chin cha kem ti ve chin ro boite ani kha chawang in thak phot ro se ti in anu chuan chawkal lama tangin ron kawa e helama lokal ro ki ma afala ori ka sha dwal chuan thot khom na lam ka mel phewata mi papa khat ne nan lo thu a chu pa chu maik za saya kha ngunun sangi wanu in apa maya ati chu maik za saya kha lo ni chu aron la leng fo ti na ni chu ka ngai twa zong chuan ka sadeu pup mai ngunun sangi awa nu pom reng hne na chuan hanin thak ro ka tikmuta en pu en to lovin thut khom na lama chuan ka phei ve bok hei hi mai kalani hi ka chan pa chuan hei hi kima ru bena nawani hi ru bena khadla kha ti ena han soi zoma ru bena te ne lo in shekwal ve la ni chu dom tlanga u din tlanga te ne in shat chuan in shi om tak chun ni ve reng mai e ru benjamin naw mo khoi in chi baila ti in polai takina kotaron phar chhuaka zawak lawanui chungin kalawon sak ve mai
Riu Benjamin a chuan nau mi pa nei ti ka lo shelawa farnu hlira nei khan ka hria a aron tili a ka pa u fa pa zo kania ti chawin ka chang ani chu le khaila zirem ni a aron tile khera min ti dan vel chu min ngai no pang chhia fiawin ka shaman peka ka in ngai bel lo theilo o lazir ti chawin ka chang le a MZ iwa son mechanical engineering azira lom a fa la chuan ron ti zoma mai kala chuan ani chu a tha hle mai a ron ti a zawak lovin kanui ve suk ringot MZ u chung chang vel te chu an soi zoma sarmal so matinen pu an lowin hria zo na min ron zot ve le zau chena thatak chuan ka chang ve thawa ma se kaleng tui hlol lo ma se ngunun sangi ron chuk kabula ngoi renga thut chuan ko om chu nom ve pha reng mai anun mi te chu enge ana ti in mic za saya chuan a han zot nga la tun chum chu aron zia ho lo lutuk ti in a chang maya vo in lam te chu mi an som hne mem ti in a zot li a ngun nun sangi chuan thadeu bukin a changa anin besek chuan min ti sa hal ni in ka hria kan ho to nge ti pa chuan ka ding chhuak hluaya makti mel takin ngun nun sangi chuan nga tingi ala ma e aron ti a fa la po chuan ala ma thu soin thingpui tal in turin min lo chela mai kala pon na moya la om ve turin min ti ve bok ma se a thinlung tak tak chuan om ve tura min du ka ring ther te lo ti tur ka nei ti ka she chhuaka ti in ka hnial thla thei shama pona chuan ngun nun sangin en kanin zui chhuaka ka tong chhuak me lawa ngoi ringin min zui ve zel an gate kan thlen chuan ama zo ka ron tong chhuak ma satange nge a I thin rima mi a ron ti a ka chang lo umei ka wang kha mi a ron ti chuan ka sajok nangin ka ngoi ring thawa a ron kal don ti pu ka shemya lo chuan a ti lai mekin ka insum man to lo nangman engi motakini mit me mu lo la chuan ron kal ngai lo to pang ti in ka vin deuh waka makti mel tak hian ron meng phar deuh o ka in mit me nge ka hmunga a ron ti a chungte chui hria ang chu zingkar ma taka kan venga po ka hmudon che o ba ka urlok zana po in chuak dun ani lom ni ka ti ta pya pya pa soipo ka tumlo pui pui ka soi chuak poi top love makti mel takin min mela in venga chuan eng tikin nge min hmu chu ka shelawa urlok zani ro chuan chwa chu kan chuak nge ya ma se ko u ti chung kwa ti nen ve ka lom kan chwa ho a ron ti a chu kher churin zwali khana soi lo ti ka sha ma se ngunun sangi chuan dot min shil don lo ti ka shetlat ma se chumi wang ringo chuan ka lung oi pha chuang lo awanuam om ve ka han ti lui deuh khera anuam po ka ti lo ka shetlan pha le ngal ati ngata ewa chena sa om ve I shetlan pha na khop khop chu ka ti cha chuan a mit menga in thlak dora aril ro na ti ka sha ma se ka thin rim dik tak chuan kha pa kha na sang ta ka chela ke ve mai hi chuan ka tluk lo ru tuk ti ka sha a chu chuan min ti thin rim ngoi ngoi ani mai min jin na chetia mai nei ve lo te ro ril runat mel tak hian ron ti a ka ring che ti soi ka du ma se tloma ka lalak lo nge ka soi thei tlat lo ke hi ka lo chapo tak zetem ni Brenda in mangai na chuan ni be sei phak ba kina ti chapo wang che ati kha ka she chuak war mai he nu hi ka mangai tak tak em mon ni le lu toro ex chuan ni lu hun tur te po lo chang reng che in ka ring ka te loi shama min lo chana chan tur nei lo I oi lo ka u lo ma lo len chan ba ka ani te chuan ngai zonga ne renga lom a ron ti a chu iril ro nango tang a ngei om tak chuan ka ti lui le ngata ka om dan chu ke pon ke in che thiam to lo nat na chan tur om lo a ron ti ngata alung oi big vak to lo ang I chiang che amo ka ti zui shama chiang takin min ron ena o ka nei che lom a ron ti chuan ka dang chiang hle ani kan ngoi ringa kalpo ka tum lawa ani pon lo tum chuang bik lo I thin ka ti rim chuan ka ti pal a ron ti zoi ta sepa ti pal ti soi khana siam that pha mi ka lo le ti cheu tlom ve to mai tur ka ni lain ka thei tlat lo ni chuan ilung oinan enge ka ti ang a ron tia ni chu amak ka ti lu tuk ringot he nu hi ka laka hi tiang khop hian a tlo mang ti ka ring phangai lo ni chuan ka soi anga piang I ti don ti na mi oi vak lo chuan ka ti a o ka ti thei lo tur chu ti turin min nor li don lo ti ka sha min sha chian mel tak chuan ron ti a ka kyai ro deuh suk
ron nai te ka ti chuan mak ti hmel ang reng tak hian min ron ena kala ma ron kal nai ve mai bok i ti tur chu ka shilang che ti le abiang ton tuna dom ka ruala a hmui no le niam taka chuan ka fop zuya ka han chol chu ka min chang le ro ka ti chuan a meng bial ko ka chuta war fe in min lo fop let ve a mi in min lo mo se chu an ti ma ma ani an ti hial ka ring ma se in fo te mai mai ti ma thei lo shim shim ilu huna chu khomang lovin roma chawng lang che ka ti chuan thu min pe nge min shil a ti deuh ngata anui deuh tho a pahni in ka ti chuan a han meng kwal luira la ke ka lo nui hak ti kha chuan ka lung oi zan to e kanu le pa jin chuak tur chu airport ta ka zuk thla a motora changa anjin be ka da thlak sak mol mol lain kanu chuan i ferno te zana lo len chwa san mia suang che lo om the ang bera min mel pa in ron ti a kanui mai maya leng chuak dai po ni la than pui bial pa ro puya lo leng zan tin thawa ngai tuan ngai lo ti hi ka shekura engma cha ka sei pe lem lo thung kapanian Jerusalem zuk fan an tum ve nge ya an phur em zui kanu chu han phur fa le bi khopa Jerusalem po ti mai lo lal davida khopoi kan zuk fang ve nge a te deuh khera an phur tluk zet hian ha thlak don ti she chiang ve tal sila o an ron ha ho don lu to khi ka lo khongai lok zok class 3 mai maya uyom to bok nen chon hulama chau class kal to mai la ka kal sham thawa ka rin lo de win ga bi chu ron kal ve to boka ami je pa ngai ang cha kha ni le to in ka sha alom ome injin na zan kha o sang zwalin so nei don kha dom tlang a chuan ron ti a ka lo she to reng lo engma su ka soi chuak lem lawa gabi chuan na rini nen ti tur kan lo ni ya a ron ti a ngai lo kan sel mai ro o in ron kal lo chuan sang zwali lom lo khopang a te deuh ngota gabi chuan rini na du chuan o a ti ve shama tlai chung in khom kan nei zo a phone ka han en chuan ngunun sangi message salo oma dor chung ni om tak pakhat hi ron da a capsona sang zwali dora ka om ti rungo thi ron thona so wa chuan tel ve tu mem moni engei ti a ti ka vathon to zeta ka kol le ta zo ka kol ron lak rwal chuan so wa chuan tel do na mo ka ti zuya ai kolisha ka chanu ka shil saka chu chuan a du a chu ka kalpui a ron ti a nangma tel zokla dorothi pon tel turina do mai thei che sin ka ti chuan min du lawang ka ti chin ni lo ti shalom baka ketwa ka thiam ve reng em ni a ron ti deuh ngata ka lo nui hak engi ketwak po chu ka shelo shim zo ti angin an kal do na nyang ni chuan in lo om re do nem shwai nga em ka han ti zuya ngai lo kanom chin tur kala shelo he an la bwai lutuk sang zwalin government tree sak vela tum zuya a ron ti a sang zwali chu adu na hi chuan a fel ve thei viaw ani an tlai viaw don chuan min ron shil turin ka ti a zan tlai dewa ama in khal ho chu ka ngayangam lova a o ve mai bok so zan chuan tlong ma mi shwai chu ka du ve deuh rewa ma se ka shwai chuan Lalhriatpuii na thik kwa le emo khanya nga an pani a shwai chu chi box si lo a bai thlak mai ka tia ka shwai ve ta lem lo ngunun sangi chu akor siam thatura oma wangin sang zwali te ina lo om loka laldom tlwang anen sang zwali te in lama chuan kan phei tu na ka pa lo boka free takina kar ka keng chuak dom tlwang hne na gabi chu ron kal don ta em tia ka zo chuan rin zwali na do talawan yang a te ringota ka buliam ve mai rin zwali bula chuan thil thalawati ka ring lawa ka ngai to du lem lo ro sang zwali ruma ngunun sangi ka hmu cha chuan meng phar de okin ka mel vonga sut sen duk zet dak thlara thri ron ha a akor chung hak hnuaya hak than nal zek rong var lampol deu pan lamma chuan ake korko nga zuksi phalo cha a chet zongin adul vun nal lutuk chu a ching fashion hian ron lang zo theya chu ka du lo ro sang zwal a measurement te la thiam lo em ni a ka han ti ngal pya pa ngunun sangi chu a ron meng phar de ufaka ro sang zwali chuan nui chungin oi fashion ani hi fashion a han ti a dom tlang chuan anun anu hi chu a in la conservative ve chin chim shima sha thiam ro a ron ti a an pathum chuan an han nui dara ka conservative shan lo midangin ka bial no tak salang lo tur lai an lo mu ve ka du lo ani mai
abeng bula ashat phak tur te zoi hian I hadon tak tak lawang ani em ka zuk ti a minron mel chhorala done ka du lom a ron tingata kalung chu han oi lo khopa ma se engma ka soi zoi to chang lo hasu tia han phel sak vel chi ni box si lo so chu multipurpose hola an mang do na chu milama chuan kan phei hawa ro sang zwali chu backstage lama phei tlang ta ya sang zwali kwata chuan a ma ber tlara kan thu ve a hol chung chu an ti thim deuh khup awangin mi pui chu kanin mu thei em lova kan bul hnaya thu te ti lo chu minute nga vel kan thut nu chuan alaya an do san do chu eng ta pupa host tur ni om takaron chhuaka mi pui chuan kut kan lo beng dar dara dur ti tur khop chuan kan tam lutuk lo tlat anu loka chuan chon ping ve deuh te dulpar ve angreng takte pian nal deuh te nal bik vak lo te chu zai thiam pahni lar ve angreng takte zai kara thom hnamak pui hain do sanan lo chuak ta sap sapa song hau tam tak ai son ngur nun sangi chu anal lor lakang ka tingam sak chutia ka ngai to alai chuan ka ngai to na lwa tu ka bula thu chu ka vamil chuka so chu uluk tak khian alo ena a mela chuan lung len na muthan hian ke insia a Dorothy ka asha chua ka ni karing a thatlo chu zo ka do a ma se a so en chu feel mel ro pui si a ka zo do talem lo music chu aring ro puya disco light phena sa takte nen chuan anin omru daldom tlanga chu ka vamela khisung chungina phone in thalo la chara ama zok nuam ti mel tuk chu phone in a thla ka lak ruk sak chuti lai tak chuan ngur nun sangi chuan ka ba na ron kheu zewa kon nai turina ko din min ron huya nui suk chung chuan ka kon nai ve a so ka chan nu chu koleisha ka kom ve berania aron ti a do sana ron kal phe zan chu ka lo ena azia ve pol tak chu ni mel ma se ka ngur nun sangi chu asi pola dek phachuang lawang a chan nu kalyam nu lok chuan ka beng bul se ta ron kon naya arim tui zet chu ka lo hiep deuh ko ka washroom ka kaluk don o aron ti sepa kalila ti pa in tho tumin ka dinga ka ba na ron wan chota ngai lo ke ma in ka kal theringa lom aron ti a me se washroom omna paisa dau kha ti pa chuan min von na chu phel sakina kota ka kaya ka tho pui zui engma soi bik love me che washroom bula chuan min lo tam ngang mai bathroom chunga alu chuan kong khar bula ka lo dinga zo thanai ni tiro ron ti tu lam chu ka hoi pheivat mo to na chu ka nei chianga ka shi chuak thei mai lo thung o ni e ka ti taringota min che to lawa mi kim kimi brandai channu kha a ron ti tamai man dewa kan china kan chul pui te zinga pakhat zo kha lo ni chu o sha dammo ka ti leta nuam chu ka han ti lo mai khopa damalom tinge me che washroom bula makti mel tak chuan ron ti leta mi ka ngak loka ti che in ka changa ka bial nu ka ngaka ti han chan chu angam om ve shan pa lo shim ni chu ti pa in me che washroom lam chu mel chewa a mel na lam chu ka va mel ve zok ngunun sangi chu aron chuak tamai kim hena chuan ni phot ka vati a min chan na po nga event to loving ngunun sangi chu ka pan phei vata a mela chuan engma lang lawa lung oi lo mele mo lom lo mele mo lom mele mo po chuang lo izo to mo ka hanti a ka zung le si lo aron ti sepa tinge makti tak chuan ka hanti a toilet paper om lowa a tiringota chuan ka lo ti vat chuan pen ti liner tak nyal po ka sheng si lowa ap ti le ringota ka she thiam chuang lo ni lo ka bo tul zok enge pen ti liner po chu ka she lo shim chu a serious viawa mi ka hanti a entia serious chin mo aron ti le deuh ha a makati mil ve ta thung o izun lo pha thak na khopin a serious ami ka ti na ka ti chuan ka phua om ka du hlei nem aron tia ni chu ka nui chua khuka engei nui ka huni chuan ka hinganga chuan bial nu hing nei du em ni aron ti vin tlara kalang kan ho ma chu ka insum thei thawang ati zui boka kalmaya tum chu ka lo pot ding angai lo izun lo chona chalawang khatianga insum kha chalo te mayania ka ti a kha he
ti pa chuan ka kekor ipte tang chuan ka romul la chhuakin ka pi a romul chumak ti hmel taka en chungin engi omzia a ron ti a nuisuk pa chuan a hui du lo chuan i shu ka ngai ni lom ni ka han ti a tong ringi ti pa in medang an om hnaiam ti ni om takhian kan bul vel chu han mil kwala kan nuya zero le pek to khop mai han ti vat ro ti pa in toilet lama chuan kan nor kal deuh ti a amak ka kal don reng ti deuh hlar pa chuan a lut ve ta shama ka nga na nga ya bok ka ngak le a laldom tlanga text khongein om pona kan la ron lut pheilo ti in ka reply a thoma rek rual chuan ka han hoi chho vata ngunun sangi chu ron chhuaka a mela chuan a zak deuh ti ka sha thiam mai zo to tak takem tin ka han fiam zewa anin om o a ron ti deuh ngata anui deuh tho ka lo nui suka ani chuan khoi ti pa in ka ku chu lama ka phar chhuaka eng chu a ron ti a han shelo der vela ka romul khamule ka ti chuan angai lo thar ka le sakang che a ron ti ngata ai kha kher kha ka du tia ka fiam chuan a nur na sakhop mai